Awle a hmasain thiltu duh tak te chibai ka lo buk leh cheu a hei ah a hmasa lamah kan chhungkaw thlalak ka rawn tar lang ve a hei hi kumin kum tir lama january thla a kan thlalak a ni a hei ka saron te pawh in hmuh ang hian mawi ka ti ve em em a ah par ho te kan hung tlar ve a ni a ah tunah chuan vawiinah chuanin ah ka rawn sawi tur hi D A P chungchang a ni a ah D A P chu phosphorus a ni tih kan sawi tawh a diammonium phosphate a ni a eng nge a tangkaina tih te pawh ka video hmasa ah khan lei tha chungchang ka sawi ah khanin ah ka rawn sawi nual tawh a vawiin ni ah pawh hian chung chu ka rawn sawi leh dawn a ni. Hei in hmuh ang hianin vawiin chu august ni 30 a ni leh a ah a ni leh a han tia a ni a khua a rawn tha em em mai a ah khua hi a tha chho zel turah a ngai ila ah kan saron te ih ka video hmasa nimin lama ka video rawn siam ah khanin N P K ka pek vang nge ka saron hi a hnah tam tih kha a comment ah khan a awm a ni e thil ni thei ve te pawh a ni a. Thenkhat chuan N P K pawh ka pe reng a, par ve thei chuang lo hnah hlir a awm reng mai in ti thin a. Chu chu lei tha chungchang ka han zirah khan ka rawn hrilhfiah nual tawh chauh a, in lo en chuan in hriang a, la en lo te pawhin awm mai thei a, khawngaih takin khang te pawh ka lo en ul a, eng nge an thawh dan hrim hrim te kha ka rawn sawi thin a. N P K chu thlai leh pangpar tana chaw tha ih eng nge food supplement kan ti mai ang khatiang kha a ni a, chuanin kan. Pot ah hian kan N P K kan pek a kan pot ah hian nitrogen a tam chuan a hnah hi a awm dur dur reng a khang kha paih te pawh hian an awm a chuvang chuan nitrogen kha engtin nge kan remove ang a tih kha ka rawn en en leh a ka rawn hrilhfiah leh dawn chauh a point nga angin ka rawn la chhuak ang a mahsengin point nga han tih ah khan a sap tawng hi chuan ka sawi lo mai ang a eng nge point nga khan nitrogen pot a tih bo dan kha a rawn ziak a. Kan hriat thiam theih dan turin ka rawn sawi ang a pakhatnaah chuanin tui hmanga kan pot tui tleng kha a ni a chuan khatiang khanin eh pahnihnaah chuanin ih kan pot leia nitrogen awm ang kha paih fai a ni mai ta a ni tih dan vak hi an rawn sawi chuang lo a chuan ni hmangin thil sa leh thli hmang te khan kan pot chung lang lei kha ni in a en chuan a lo ral ve thin a. Khatiang zel khanin a ni a, hei hei pawh hi hmuh ang hian hnah hi a tha hluah hluah em em mai a, chuvang chuanin eh nitrogen awmna kha chu pek loh mai tur a ni chuan chu kan sawi thliah thliah a ih pa ih nitrogen awmna kha kan pe lo ang a chuan nitrogen a lo tam leh chuan tui khan vawi hnih vawi thum te kan tleuh ang kan pawt leh kha. Chuan kan luan ral tir dawn nih chu chuan nisa leh nisa hmang te pawh khanin ih khang nitrogen kan pawt a lei te kha a in em ral ve thei nih chu evaporation kan tih hei a huh ah hian a kal ral ve thei a ni chuvang chuan vawiinah chuan hei phosphorus hi ka rawn pe dawn a ah chuan. Hei hi phosphorus kha eng nge nih kan sawi tawh a vawiinah ka fapa thlah pahin khan lei haw leh zuai zuai a school ah ka thlah a ah chuan eh phosphorus hi in hmuh lai rawn pek ka duh a ih soil ph balance te pawh a siam tha a kan pot a lei acidic soil te pawh hi mamawh ve kan tih kha maw kan pot lei te hian chu chu a rawn siam tha ve a nih chu hemi phosphorus hi a tha em em mai a ih bean ah te pawh thlai rah chi ah te pawh a tha ka tih kha maw chuan chuan pangpar par duhna thlai par duhna rah duhna a ni a hei mum te te hian a awm a chuan saron te kha a la naupang a nih chuan mum li nga lek lek in pe ula an upa tawh a a pot te a lian a nih chuan in pe tam ang a an len dan a zir khanin ih pot in hman len dan a zir khan in pe tam mai dawn a nih chu ah chumi zat chu pe rawh u tih kha ka sawi thei chat lo a hei in hmuh ang hian hemi ka hman hi ih ka hmanraw hman hi a te a nih chu maw chuan a hmawr khat khaini bur khat ang kha a ni mai chu khatiang ih khaini bur khat ai tlem deuh ang kha in lo peng a hemi ka pot hi a lian tawp a chuan a upa tawh bawk a saron kha chuvang chuanin hemi vawi hnih ang deuh kha hmawr hmawr khat ti mai ang aw a gram ang chuan ka teh chiah loh avang hian ka sawi fak thei lo a chuvang chuan pek tam a ngai lo anih chu a chhan chu lei tha dang te kan pek avang khan ih eng nge nitrogen va dilute na tur ang anih chu phosphorus hmang khan D A P chu phosphorus kan tih tawh kha maw phosphorus hmang khan pangpar par duhna kha hmang khan kha nitrogen kan pawt a tam kha ih kan dilute ang a chuan ih kan kal ral tir ve dawn nih chu nitrogen kha maw ni sa ah kan dah ang a tikhan. Ni hi a pawimawh em em a kan sawi tawh a nisa tha kha ih vitamin tha tak a ni tih kan sawi tawh a pangpar par duh nan chuanin chuan ruah tui hi ih kan sawi leh zuai zuai ang a ruah tui hi ruah tuiah hian acidic soil kan tih hi a tam a lo tam em em mai a 7% vel ang kha a awm a ih alkaline ang deuh tho a nih chu maw ruah tui chu kha khanin ih kan lei kha acid kha a ti tam vang hian ih kan pang kan sarawn te pawh a lo thih phah theih ve thin kha a lo ni a ah thil sarawn ah pangpar hrim hrim thlai hrim hrim hian thil thlum leh thur lutuk hi an lo ngam miah lo a an lo thi duh a hei a rawn eh hei lei kha a ti chhe vek a nih chu maw khang ho thil thlum leh thur khan chuvang chuan thil thlum phei chuan bacteria a keng tel a natna hrik kha kha khan ah. Thil thlai rannung khan an bawm khan zung khan a lo hawt a ni a bawm lo turin a an bawm khan a chungte chu a ni ta a chuan kan pot a soil acidic a san lutuk khan kan thlai te kan pangpar te kha an thih phah thei bawk a ni a chuvang chuanin ih Khami in balance kha pawimawh vang khan N P K hi kan pe leh tawp thin kha nia balance diet a nih ve mai chu maw N P K chu kan pangpar thlai tan khan chuan ih saron hnah duah duah reng par bawk si lo kha chu nitrogen over vang kha a lo ni ve leh thei ta a kha vang khanin nitrogen over lo tur chuan eng engtin nge kan tih ang kan tih chuan phosphorus awmna kha ah kan pe leh ta a ni ah chuan phosphorus awmna chu kan sawi vek tawh a hei tunah hian D A P ah lei tha zinga phosphorus tamna ber kha ka rawn pe ve leh ta a chuan pek tam a ngai lo ta lei nen kan mix anga ah khatiang khanin in saron te kha lo enkawl ula saron enkawl par thei lo tan ni a ka video deuh ber hi chu ih mang ang tak tak au rual ka hriat hian ka khawngaih chauh a kei chu ka ti par reng a kha in hmuh ang hian ih ka ti par ve nasa em em thin a ah Pathian khawngaihna zarah eh kei ka enkawl dan anga in lo enkawl ve duh takah ka ti a hei ti hian D A P pawh hi ah kum dangah chuan kum hmasa ah covid laia ka pek bak kha kum dangah chuan ka pe ngai lo a mahse engin ka pang ka pangpar ka pek tam ber chu ar ek a ni a bawngek pawh ka pe zauh zauh a chuan varmi hi ih ka hmang peih vak lo a nih chu a chhan chu a ban ka tih deuh vangin mahse varmi tha chi hi a awm leh bawk a ah chungte pawh chu ka inchah ve leh mek a tikhan lei tha hi saron hian an lo mamawh tam em em mai a nisa an duh mai bakah hian chuan hei hi a rawn kuh mum a kuh mum te pawh kha a rawn lian ve zel a a hei hi hnah rang pitch a ni a chuan tikhan tlem tlem ka han phul ve leh hlek hlek ang a chuan phosphorus hmang khan ah ek dang vak pe hrih lo khan eng nge an kan en leh dawn a chuan D A P dawh dawh pek dan turah chuan hemi thal chho ah hian kan pe anga kha kha zawi muangin a in release dawn a nih chu maw kan pot ah khan vawi leh khatah a ral vek lo tih pawh ka sawi tawh a tikhan thla thum danah te a pek theih a ka pekna kha a rei ve leh tawh a chuvang chuan tunah hian ka han pe leh a ni a ruah te sur nasa a an han bawrh bawrh bawk a chuvang chuan a kal ral tawh ang a kal ral tur tur kha chuan eng nge. Tunah hian kan han pe leh a ni a ni a sat miau loh avang khan ah thla thum chhung kha chu kan par miah lo ta may kha ka par tawp ber kha a ni a eh foreign var par ka rawn dah kha maw kha kha ka par tawp ber na may thla may june july august hei chu kan par lo miah lo nih chu fur chhung chu maw chuvang chuan lei tha pek kha awmzia vak awm lo nih chu fur lai kha chuan chuvang chuan nia fur lai kha chuan lo chawl ula ih. Enge thi lo turin lo enkawl ula mahse engin a sik tawi duh tan chuan a sih tawi theih reng tih te pawh kha ka rawn sawi na chhan chu tunah hian hei ti hian kan insik a ah chuan ruah in a nan a ruah ah khanin a hnah thatna te a than duhna te kha a lo awm vek a kha vang khan thenkhatah chuan ruah ngeih em em te an awm a an thang duah duah a khang zel kha nia Pathian hian thil hi a lo siam chikim em em mai a. ah kan thlai leh pangpar te ih an thih lohna tur kha chuanin ih a season kan hun sik sa sik leh sa mila kan chet kha a pawimawh em em a ni a chuvang chuanin hemi nitrogen kal ral nan pawh khanin ruah kha a lo pawimawh ve leh a tikhanin kan pawt a nitrogen awm te kha ruah khan a lo kal ral pui a chuan ph balance kan tih soil acidic kha a balance tawk khan a lo pe ve leh a tiang khanin thenkhat chu lei tha pek miah loh te pawn a fur a han reh a kan par nghal mai bawk a ah khatiang zel kha a lo ni. Thil Pathianin a thil a lo siam dan chu maw ramhnuaiah te pawh thingkung mawi tak tak te kan hmu a lei tha kan va pe lo mahsengin hnah tla tawih leh khatiang det ut hmang te khanin an rawn an ngei a an rawn par ve leh thin khatiang tho khan hetiang saron te pawh Pathian ah thil siam an ni a natural ah thil khawvel ken a hmang khan ken tel hmang pawh khan an lo par thei a. A det ut te pawh kha an tha lutuk tih kan sawi tawh a nih kha maw heti hian a hnah te pawh kha cycle turin ka paih lo a pot ah ka dah zel a hnah ka bal te pawh kha tunah chuan khaw inhmuh ang khan a lo ro a a lo tawih a tikhan kan han chawk a lei nen lei tha a ni leh zel mai nih chu chuvang chuanin nia khang hnah te pawh kha up tawih a ih an hnah te hi nem a a tawih hma bik a ah. Lei tha a hman leh zel thei a nih chu chuvang chuan fur lai te chuan an hnah ka bal pawh kha a pot ah ka dah zel a ah khatiang khan a lo in cycle a lo in ah thatna kha a hman kual zel theih a nih chu chuan tihian ka han pe mawlh mawlh a ih a then la naupang deuh kha chu ah mum sawm vel lek lek te kha in peng a in vih nun thar te kha chu maw mum nga lek te tiang khanin lei nen in chawhpawlh ang a. Heng ka saron te hi chu a pui chang tawh hlawm a ah ka han pe hlek ka han pe tam hlek a ah in pek tam ngam loh pawhin hei ai tlem hlek te pawh in peng a chuan hei ti hian kan han enkawl chho leh dawn a ni a august september ah chuan eng emaw chen chu ah Pathianin rem a tih chuanin par chho tura in ngai ila inchung lam pawh khi an kuh ngum dawn hian ka hria a. Ah ka bih ka bih thin ka tih kha maw tihian in chawp phut pah anga lei chawh phut pah kha a ni mai a chuanin ek pek hianin vual te ah eng nge ketaminu tih ang reng hi tam duh em em mai a ninawm ka tia chuvang chuanin hetiang ah organic ni lem lo ah chemical hmang te pawh khan eitur a ni lem lo bawk a kan han enkawl leh bawrh bawrh ho anga theih ang angin i enkawl ho leh ila ah chuvang chuan tun tum pawh nangmahni vangin D A P te kan hmang leh a ni a in saron par theih loh te kha lo par se ka duh em em a ni ah chuvang chuanin eh tihian ka han hmang chhin a kuminah hian eng nge an an dawn ni chuan N P K kha chu hnah tam lutuk ah kha chuan duh leh lo pe lo ula phosphorus in pek chuan. Chuan organic lei tha siam dan te kan inhrilh bawk a balhla tui pawlh dal hmang te khan in lo enkawl ang a alu kawr te in chiah pawlh ang a duh chuan chuanin tikhan kha lei tha siam dan te pawh kan sawi tawh kha sum seng vak lo te pawh a enkawl dan te pawh kan zir ho ni zel ta ang se a ti hian tun tum chu D A P ka pek dan ka rawn hrilh leh cheu a tikhanin lei nen in lo chawhpawlh ang a chuan zawi muangin leiah khan a chakna kha a lo kal chhuak ang a vawi leh khata ral lo khan tui inpek apiang khan thal a rawn ni chho dawn a tui pek te pawh an ngai leh tan dawn a chuan ah kha kha a lo kal ral chho zel turah a ngai ang u chuan vawiin atan chuan ah kha kha kan sawi theih ni leh ta ang se ah kan saron te tunah hrih chuan a la hmuhnawm loh a ah a la mam lo khawp mai mahse engin a hnah te ah ka han sik a a zik te ka han sik tawi a tikhan ka han sik rual rem a ah mawi taka par tir kha kan tum leh phawt a ni a enge ni kan en dawn ni kuminah hian ah par tha thei dawn em chuan ah report tur te pawh hi ka la nei a ka hman velah rawn report ka tum ang a chuan ah ka rawn thawn chhuah tur te pawh ti mai ila ka rawn present tur che u pawh kha ka hre reng ania ka la rawn thawn chhuak hman tlat lo a hei tunah pawh ka night dawn a ka night duty hmain day off ni hnih ka nei a in tan video ka rawn siam sak leh cheu a ka video te min lo hlut sak thin a inchungah ka lawm em em a ni hei hi tiger peach a ni a a mawi em em a he hnah te hi mawi em em a an par loh pawh hianin an duhawm hrim hrim a nih chu chuan nitrogen chu eng nge nih kan hre chiang a phosphorus eng nge nih kan hre chiang tawh a potassium pawh eng nge nih kan hre chiang tawh bawk a chuvang chuanin vawiinah chuan phosphorus kan pe anih chu maw kan saron te kha chuvang chuan nitrogen kha pek loh kha a ni mai a ih pek loh ti mai ila pek tam loh kha a ni mai ta a chuan ah tui hmang te pawhin nitrogen pawt a awm mi te kha kan paih kiang thei a chuan a lei chung lang lei tha paih kian te pawh khan nitrogen kha kan remove thei a ni chu hei hi a rawn kuh mum a khu a rawn lian ve zel a ah a rawn par puitling thei ang emaw ruah hian a ti dum leh vek mai thei a mahse engin kan lo thlir zel ang chuan ah hei tihian then hi kuhmum insiam tan hi a awm ve tlat mai a chuvang chuanin nisa kha kan mamawh em em a ni han sa phawt se hei. Ka phiar a kung ka phiar in hmuh lai ka rawn phiar te pawh kha a lo thang lian ve leh a tikhanin eng nge an an zel dawn ah vawiin tukum inah hian kan par tha dawn em tih kha ah kan han en chhin dawn chu a ni a in saron shape te kha mawi tak takin lo siam ula a then chu siam har deuh tawh te an awm a kan siam har chuan an kung te hi an kawi tek tuk a ah mahsengin a khatiang kawi tek tuk pawh kha mawi tho a an par hian an duhawm zawk ka ti a ngil pur a chunga bawr luih te pawh hi an mawi tho a design hran hran a awm te kha mawi ve a hei baby pink hnah rang ania a buk mawh em em a ni hnah rang ho hi an buk mawh hi ka tia ah an thang mawh an induh deuh tlat thin a nih chu hei pawh hi ti hian a awm reng a a zik ka sik pah nen aw vawiinah tan chuan zavaiin bye bye leh phawt ule ka channel min lo share sak thin a in zavai chungah lawmthu ka sawi e.